Hello. Tuesday vlog number 9. Let's go. When here is something like but ni ka siya Tuesday niya June sa ay lockdown line niya office kale do na office kal do ti hian in la office kal mai min tele box ya chang le ti turang ma soi lo la in lockdown line ngate chu an tele box ya ti dan tur hi wang ve de ni engeng mo ko ve zong te karon sei ve leang ka tum dan de chon ai sai chung chang ai sai helmet mo ai sai chung helmet chung chang ti verte ka thiam mangongin ron sei ve le ka tu manga ma se kan veng chukin mun ne tong karin makina chun ve la rem chang a karon continue don de tu na chona intro chu ngang kan ti riang kai mula don ya kina dar ni la minute cut kalau le ta tu hian chamare west sa gat omeka sky high a hopa in kan peng lo ko ngai thil kat ti lak tur kan ne sky high Tuesday ya an hong thin ka chia an don hun an dor tu ta na dor thai rapping po bike pakhat kan khoi thai thin ati mani ka chuan morin luan chu kan lo soi sak chim chim ani hong ni hong ai bi te po om lo a zia don ve e ti vek to lo hi ani ha na ve ani o ka thau hal don asur tam main ani thanks lu tu ko ka lo mu tu ka ro sura do me yang dali reject me ro sura tum ain ka reita ro sur box hi ne ti le the lo lom ti he ta thun thar veng lama train hong ho sky high han engga mani sticker ve tlem zong ka katira ten ho pain kan ti tiang ega soi tur ka ti kha ai sai chung chang ve kha tlem zong soi ve rim rim tang ko ngai dan soi te chu thiang alom le ai sai central surkalam atangin ISI chuang lo helmet chukhum pal lo man tur ti order kha aron choka jun ni khata tanga man tran tur ti khan yem ok chi lo india ram muma chu kan rama te po hianin man tur ang khan an soyam ase tuna chuan lockdown te nia thil ti le te lova an mang chi lo wa aniang min laman chi lo he ka helmet te poi ISI ni mi lo ne ISI ni lo sim ISI certification ni lo ECE DOT ti hovel ISI IS sang fe okha man vector ti khan an soi deuh rowa MotoGP helmet po ni se ISI chuan lo chuan man vector ti ang reng vel deuh ra kharon chuaka kha tiang deuh ringot kha chu af ko chi om lo mai ISI chuan lo rim wang man ringot chu kha ti lo ve deuh le ke ma po khan an soi deuh to mi pon mi dang pon an soi to ISI hi om zia chuan thawanga hrelo ten lo pal takin thila him lo certified na tur ISI hi certified na nia India bi ka mo hei rota te po ISI oma rat tiang rang te tui zem te po niang chu thil sang ISI chuang helmet certified na chu ni lo nia chu om zia chuan in ISI chuang chu kum tur an ti kha an ti na chana chu helmet him mi puin helmet him chu khum tur ani kan khum tur ani an ti na ang ani ta a ngai ma se ani na tak soi chuan ISI sang DOT te ECE tiang rang ho approve hetiang hi
an phal le si lo chuanin mi pui him na an du wang ngor kha chu ai che lo ani hi a ti kha chiang tarang mai a India brand India market India market anti that du na wangin ISI hei sum dong lian hawin India brand India helmet siam ho an sal tam du wang mai ani ni ta ka chuan mo chu bak chu chuan lam turam lo kan him na du tak ni sela enga tinge ECE approved te DOT approved ti ang te an phal lo te lo lang ISI chau ma tinge ti ker mishing him na du ang deuh alang si in ani ta ka chuanin India thil siam sal tam du na wang ba kan ni lo ang chu chu ka ngai dan nge tak ani helmet him lo ang chi satel helmet ti te example la mo heti te khum phal lo serang chona poi ka timi lo chan chu a him lo satel helmet him man dal tak tak ani enga tinge helmet khum turan ti na chan chu kan him na two wheeler khaltu te na ta na accident para kan him na turatan helmet khum turan tia dan ni wanga khum kan ni lo nia kan him na du wanga khum tur ti ania chuta chuan helmet na zong kha him le chong lo ta a chu wangin helmet siam tu chi sang company sang hian te san pal tang ngai ta a India chuan ISI nan te sa an te zo to nuwa hei khum two wheeler ka tu te ta na khum him to kan ni e ti an certified nuwa an sal chok thin ta a kha tiang certified kal pal tlang ve thei lo ang chi kha chu khum phal lo tina ani berta ni chu ma se la kha ta khana boi thak ta ka soi ber zo ka chu hei tu na ka helmet te po AGV ni ta AGV K1 te po hetiang te po hi khum phal lo ani ta dei don ti na ang khop mai a an ti ma chuan an kal pui don em chu ka selo a kan ra ma hen an zom ve khel lo mai thei boka kan him na du tak tak ni selang chuanin hetiang ECE le DOT approve chi te snail te po ma hetiang approve ho hi an phal tur ani ISI ti mol top rengot kha chu a formula a ho tlat ka soi thiam vak lo ngoro adik sei an che thiam tur anga yang chu ni chuanin kan en zau ve deuh laka YouTube ve te po ISI chung chang vel te po hi YouTube channel chen chat tam tak an soya chuanin lo chi tak ta ni se ISI chuang chia khum tur ti tak chho zel ta ni selang chuan heng AGV te KYT KYT hian ISI chuang donin khria India ran lu huna chuan AGV te brand chang HJC ti te heng ho hian in India sal ve in zor ve an du chuanin ISI kha test kan pal tlang ve ngai ta a chumi tur chuan sum tam tak an sen anga yanga an tia an chuan test man tam tak an choyanga text ne nenga mon choyanga sum tam tak an choyanga do na chuwangin an ti chho tak ani chuan kha an ti ve ngai nga an ti ve chuan effect la zel tur chu helmet man na to lenga mo tuna kan mo na price ai hian to don ti na ni chu helmet mo ISI chuang lo ho ISI chuan tir na tur lek a khan pos tam tak an seng don ti na ni chu khri sa bang ve kha chu ni ka soi thiam da na ne a boi noi mai thei trong kam ni ka thiam lo to kam lo ka ruam boi ka soi chok thiam thin lo ka thak thi khop mai chu wangin kan traffic lampang chu nei tu te an en pok ring chia lo ke po hei ka video tak khi chu traffic lampang kan thu nei tu te lo en pal lo ani chuan ISI chuang chau ti ringot lo deuh rek khan ISI chuang le a certification ai tha chung lampang ho mo kan so yang chi khan ka tiang certified chuang pachin ho chau ka khum tur te ti tal sela ISI chuang chau ti ringot ka chu om ziam vak lo ISI helmet hi ani na taka chuan him tak
hi tam lawang tlan chak du deuh lek tan phei chuan ISI chuang chon ti chuan khum tur wang deuh ni o kha de kha ni chu wangin kan him nan du tak tak ani chuan mipui chu hilal khal tu te kan him nan du tak tak ani chuan ISI ba ka certification ISI le ISI certified sang ho hi chu phal sam se ka te khop mai a boi thang to na mai nei le nei lovin helmet tha kan lei ve tok tok a khang kha mai kor bo la kon man don mo khang helmet tha kan nei le nei lo kan in lei chau ve kha kan phal lo jong kan da trol ro don ti na ni ho der don sin helmet pathum kan nei a ISI chuang lo vek an ti tak tak ni chuan helmet thar ka le ngai ro don a trul lo sung kan seng ro don ti na ni ta chuta kara kan helmet khum lai ai chezok kan le don ti na ya him nan du tak tak ani chuan in ISI le achunglam certified lo chu khum phal lo ti mai tur ni central thu chuak pon i se state sarkar chona du angin tlem chona ti danglam thei tur angai la an ti chia lo ni pon in ria thiam na ang te pon kal mai ta se la na thavio lo mo ti kha han soi ve ni chu ka soi di kem ka lo ka soi zan ka boi no yang ka reng boi bo in lo se thiam tur angai ang ho to ang te hian Rasura berak dan kan voin ke video tu tok phati la ho chau le toi la ril te po cham le ta e video lo en thin tu song song te kalom le mai an dam chuan video siam chau ze lang te hian lockdown ani vain right thei lo a right bi ka chu ma se rem chan dan angin ronti ve chau zel tur ai ang du tok potang next video kan mula theu don the bye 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 bye